Kurta thlan mual hi thlan mual pahnih kan nei hei thlan mual hlui zawk ania hlui zawk ti mai la thlan hmasa zawk hei Kurta South VC lam hi an chang dewa hring kanin phum hnem tawh khawp mai pangkual chinang kung hi atirin mumal takat plen om lo wangin thlan hoi zawng hi thlan lung hoi zawng hi a in thel deuh sung mai a then le lampang a hoi a then he lampang tingvel chu ni hi khu tilai chawlbuk khu sawta chim lam atang ron luh pheina ania heti lai thla atang pawh hi ron luh thlak thei theuh a mase tilai hi chuanin ketin zawn thla meu lo a tunlai chuanin an changkang tawh a ti mai la in zawn tuk tuk kha awm tawh lem lo a motor hian an in phur mai a tawh awlsama tlangval tlawm ngai thlan lai te pawhin a kaukia pua englo tawh lo khanin motor hian in phur liam tawh mai a awlsam tawh ang reng khawp mai Kurta thlan mual pakhat zawk soita kan khan kong hi tira pen mumal om lo wang hin thlan lung hoi zawng hi a in thel deuh sung mai a hei lam tang kan la kual thin ange fia deuh le lang kim thei dan tur ang zawng te hi en zawng thin ange ti fai hlom khawp mai hei voin hi kumsang hi somhnih panga December ni somhnih le pali Christmas urlop ni khani khi tilai khi ron chu khana kong tho ni thlan wal kong ani rualin huan kong te pawh ni nga la hei thlan chawlbuk pakhat hi south lam chim lam atanga ron luh pheina mi kanin phurh pheina ania hian a sak hi thlan kha ni mai a ngin chawlbuk kha ni kan BC kan ko tang throi tu te hmalak 90 hian thlan chat thlana ti connection kan le lo ta engang nge tu hi om le en chinang hmiang tam khawp mai ho thei ni ho thei lo kan in chinange ho thei tui hi a awm em ho thei ho thei tin thlan siam tur le thlan lai chhawl hal in tan te thlan siam tur te tan cement han chawhna tur tui te ani hei kawng thang lampang ania ti hian kawng chhak ni khi kawng thang hring heng zat
chi ange kanin phu hi a hriat thei lem lo chi chi hara ni thlan in ro vel kan da na ni kung chakka ni thlang ani khu puti lai terrace an siam a khonin an lein phum bel thei ania ku om chin khu ani hmel a thlan mul ram chin hi zel chinang kai kol zel chinang oh Thực ra tao lâu mà em cút lại không thàn phát xạ thì mấy đó tuần hoa nên phùm phát sặc ngã nè nè thì lại có sân hà cuốn bula khuôn cà phê lệ bút thàn po mà tuần hoa cần nấu phần lại thì mấy đó anh pin hoa trăng à kulam trăng con in phùm trăng in thì nó in phùm sầu dễ là hồ tắc của em hồ tắc có đang mới chỉ nụ con chết rồi này trong ba tháng xiêm nay là rồi có thể nghe ba thàn à mi ngồi chắc tất cả là xiêm tiêu ngồi tụt tụm khóc mấy căn thàn chạy phải thở bốc phải po
hi anot lam maram tang ron lu thlak na ania kong hi an PCC slapan chunga hi lai tang khian anla chung zo lo deuh kan VC ten ti thakap mai tun ma fura than mul kong ze ezim taka rong in zon thin kha a hriam thei em a tuna chuanin motor a lutin motorin kai phur liam to a kai phur liam thei to a em phur lut thei to a ha dam thla khop mai ka pa thlan kan don tilang ve nge puming lu de po anu le pa thlan boi khop mai chei moi don khop mai ko lai motor din na ko kong ne sin kan kal phei na kha ni bul mi khu thlan in kan ti kha ani chuanin hei ka pa thlan kan siam nia chuan a piami hi ka zen le apa pumna ani ti jong kan ni thiro se